nupui pasal nei turle nu le pa te tan Martin Luther chuan nupui hi nei le ngai ka ni chuan lungpui atangin ka thuai deuh tur ka ker ngat tonga ti lain thu hril tu ro pui dang Billy Graham a chuan van ram churu ti nei ang maya nuam le hlim omani karing ati ve mau mai an ni pahni hian anuam le hreom borsom lai berpoin tiam tlate kum khua tan thi ma zong tia pathian le kau khan ho te khiat puya an lo tiam pui to an nu pui chung changa an thu soi han ngai to hian nu hau hian an pasal ten engangin nge an ngai ang o ti in ngai tua an lo in en fia ve mai na tan heng mi ro pui te pani thu soi hi karon tar lang ani nu hau hian an poimo zia hi an in hriat a tul tak zet thu hril tu ro pui dial modia khan kanu in min en kol ang hian minu te hian an fa te en kol sela chuan lungin hi om lowanga ti nu hau hian va poimo em then khaten nu pui pasal nei chung changa mangai na ain hau saknan ma chuan fo ma se miro pui volte rakhan hau sakna le hlim na hian in lai chin na nei lo ati ve mau mai hau sakna wanga nupui pasala in nei te hian hlim na an be se ang ero an nei vek thin lo tia chiang hle chuti rualin tlangwal nupui nei tur hau tan Spanish hau thu finga chuan i nupui tur chu imita thlang lovin i bengin thlang ro ati nupui tur mit ni lo benga hanson ngai te tlat mai chu nula hau tan po ka chan chin eng tin nge min soi thin tia benga zon tlak nula ni tura mani in en fi anan an hmana thale ma taka nupui pasal neya nei fu lo ain tlai taka nupui pasal neya nei fu athazok soitu Mr. Hulcher man mo chu tlai hlo wang mai ani